thei dawn a ni A nghet thei dawn nia. Tia hlir hi lo kan phuar. Khawi ang e, Tlangvang ramah pawh kawng i luh chu. Chu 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 lei let ah tunah kan khaw lei let. Khaw lei let ah aw. Lei let lam an ti ve thin phawt ang a. Tinge an dawn. A hauh tha ngawt tih loh chu maw. Tui leh thawm a ho hmel lutuk a. An sawi hmang hianin a awm lo a rawn ti zel bawk sia maw. Engmah kal chi a lo a. Khalai hnuaiah bawk khan a tla a insawh hianin. Hei leilet kan thleng thla tun tum chu aw leilet lamah kan khawsa ve thung dawn a heng ka lo kam phawt ang a tlai lamah pasal tha thang tawi a rawn thleng thlang a hei vaithang kam leh dawn a chu kumin chu kan thlawh hma lam hi sazu hi a tam lo an ti tlat mai a hei kan neih nawn leh na angah hian sazu hi kan ngah ngai lo a ram a zau khat ang ti mai ang ni kumah buhkang kan hria sazu kan neih nual a tia a thlang kan han ṭheh leh a buhkang tho kha. Tiang kan ṭheh nawn nahna ah hian a ni deuh zel a kum tin hi hetia lo kan ṭheh nawn na ang hi chuan sazu kan ngah ngai lo a ni tlai hi kan kam leh ang hei a bel kawng pawh a khan tha khawp mai helai chu awk sa pawn thleng phal chi a ni lo ang sazu hi pik an chet duhna hi chu aw tlem a biru deuh pik kar deuh te ah hian an che duh bik a. Kam dawn a van khan a heng tlai lei let hi ka kam hmasak ber na a nia thlang lamah an kal thla zel dawn a ni chhuk lo a aw le aw le pakhat chu a awk e awk va va mai harh tha khawp mai. A chhuak daih. Lai pakhat chu awk leh e a chhuak leh va ui awm a hmui a lo awk a ni thau sin le sazu awh na hi chu ui awm fa a. Pakhat chu awk tho e hahthlak ve ka kam lo na laiah lo awk tlat pawi lo ve ngeiawm miah loh. Video kam lohna laiah zel a awk a an phing em heng dah phiri thiam tlat hei chu a lian hnap a til tawlh a ni e duhawm thin a nichina awk chhuak kha a niang. A ngai bawk awk leh a lawm e a hmai te deuh hi chu a duhawm tho e khai tlai meh khawp chu an man daih tawh dawn a ni hi mahse ka ha a ni he pakhat chu awk leh e hei pawh patil tawlh tho a ni e a duhawm thin ve sa zu an hraw mi hian la kam chiah loh vang hian lei la thih. Hmasa ber a ni kumin ah an aw helai vel chuan ka hmasa ber kan ni dawn a ni hei chu a kal lam a ni umm a lo awk leh der mai chhunah a khan hle mai. Um hei pawh lo awk leh a kal lam tho a ni hei lo awk leh rah leh a va lo awm thin em hei chu awhna a rei tawh he khawng khawng at tawh mai a awhna a rei chuan khawng at zel mai a van neih thlak thin a hei hei pawh lo awk leh tlat mai hei pawh a awhna a rei tawh a ni a khawng a mak khawp mai sazu awhna rei tawh hi chu a khawng tha duh khawp mai hmm he awk leh chat chat e lawmawm thin engtia pakuana a ni tawh a ni chhunah pakua hall ah hian ka awk tawh a ni awk nual tawh e. Tum reng a lo awk leh awk leh dat dat e a va han hraw ve tui leh dawn mang e hel hian ei mai dawn a man chu seh ve nawk nawk mai te hei dah rei la chuan a hrui hi seh chat hman maithei a ni. Kawng a awk tlat he thang pawh la tam tha khawp mai thang hi za sawm sarih vel ka keng a kam pawh chhung pawh rei ngat ngat e tuna in dar thum a ri tawh a an kam zo hman em ang chu maw an kam char char phawt ila pawl tum an awm thin e hei pawh a lian leh patil tawlh tho a ni umm a duhawm thin khawp mai. Helai hi kam leh dawn a khan em. Khan lutuk vang a awm ngaihna hre lo. A rura thin a. A laia rawn bel phei han te hi sazu kawng a nia. Chaw tal nghal lawk lawk a chak awm a rura thin. Tui dawn hei lai te bel hi kawng en la hei. Umm umm ni kha ni kha a rura hle bel tha hle. Than a pen kun kun thla than than mai a sazu kawng hi zawng thiam khawp a zawn hi ngai uluk khawp a sazu kawng awmna hi maw a ti kar che a lang sar lo lai ber an mahni ei tu pawhin a an hmuh mai mai lohna tur khan lo ami sazu chetna hrim hrim hi chu lang sar lo a ni maw sazu sazu hi a lang sar an che ngai lo a ni lang sar ah chuan chet chi ni lo va ru ra lai kha chu a hnuk hma chu phian a maw Tihianin nikuma kan kam tak tak na lampang kha kan la thleng thla lem lo a nikuma kan kam tak tak na kha chu khutah khan deuh hmu a mi a ti rek ruk deuh a ni maw kawng tha zet mai hmu leh a. Vaithang kamna hi aw a chep lai deuh an hel hleih theih loh na lai hian kam ila. An hel an hel thiam ve khawp a sazu hi mak khawp mai sazu hi fing khawp mai. An dah thil ri thiam a ni. Tihian thang za sawm sarih vel kan keng a tiraw chuan thang engzat nge kan la neih. A sawm sarih vel maw vala gru gra kha helai hi zawhna tawh tur kam zawhna tawh tur ania. Tui theih ngar ngar hle mai kan zo ta e umm an kam zo ta a rawn tum chin ang aw rawn lo en ang aw a pawl a bag ve a pawl a bag ti ta Umm chawi lampang an hnaih ve dawn tan a paraman bai siam dawn a bai ka hun bai anga heta hi bai pawlh tur ho thlai hnah bai pawlh hi chu e. Sial thlawt a thlawp mai. Tui tawng khawp mai chuan he lamah hian sazu man vawi chhun lama man te hei phei chu hei patil tawlh dik tak a ni hei patil tawlh hraw hlawm khawp mai. An bawla he lamah sarep sarep an thup khum dawn a bawk a tui den mai rin a tlang tawh bawk a tui lo thei lo in sarep thup khum parema puma rawn ri kal ri kal tawh a kum ri kha chu ring khawp mai kan chawhmeh tur chu tan i rawt hei tui lo thei lo a chi hrang hrang rawt pawlh hetah chawhmeh kan vai hei pawh hi tui leh ang. Chingit leh party kan thlak daih zawk tui dawn phulh e. A thak loh chuan a tui lo bai chu maw. Ka nu bai pawh khi midangin ei ngam thin lo vang chuan. Chiang deuh thin mai a. Sarep rawh pawh lo hlui ta a i tawn sak sak a tin vuthi then fai ngai lo vuthi tih al tu tu tin tui dawn khawp mai hrang nga lai mai hei rawn pai leh tawp mai pareng hi sarep te nei thei khawp a. He chaw ei dawn ang kan chawhmeh te umm tui lo thei lo ho hi umm ka lamah thlai rah bai eee sial dawn nawk nawk hle a ni. An thur an thur tlak. Buh chang rum leh sa hetah sarep sarep an sa hi Sanghal rep emaw in tia nge bawng sa rep a nih hu sanghal sa kha chu kan ei duh tawh lo buai thlak em mai tawh hetah bai nia tah dal tui hmel puk puk a la tui hmel ta zawng thlah tu vu eibung hmek hmek mai a tih ri hmek hmek mai a par hraw thei sia hetah bai tui a thak em a tui chuanin. Ei ve tawh aw a la tawh lo ang a tui chuanin ka ei ve duh tawh tho a ei ve duh tawh tho a khatia mi chaw en mi chaw ei lai thla in lak char char ringawt te chu an ei ve chak tawh tho a. A kan chawhmeh chu a tui chap chap hle mai sawi tawh tak lem lo ah chuan. A man hla ni. Mi hriat ve lem lo a. Man hla e. Ngai zan chu ka chu tram ve deuh tawh a thla pawh hi lak rei vak chi ni lo. Nu lak ve ta ta a. A ei phawt tang eng pawh ni sela. Ha puar tawh em. A ka puar dawn khawp mai a chawi tui nge mai. Chaw pawh tlem sawt khawp mai. A kan bal chu lah chu nu zing tho sual ang sam awm. Nu zing tho sual ang sam chu ni lo ang. Nu zing tho sual sam ang. Phung mai ni mai a pawr phung mai. Dal pawh tui aniang. Zut vel a i zo thei tawng em kei pui tawh lo mang chaw puar riau mai puar maw hei pawh tui tlang khawp mai zanin zet zawng a ril tram deuh tawh bawk a. Kan chaw rum deuh a. Puar an a tlat. A rum lutuk a. Zingah chuan zo buh nem i ei tawh ang. A tui khawp mai sain tlai kan chaw ei chu chawhmeh vel tui bawk a ei tui khawp mai. A la duh tawk hlei thei lo nia. An ei kham a hei che chhuak dawn hei thang vawi khat en na an lo awk nghal ngat mai a a hraw khawp mai hei a duhawm khawp mai hei pawh leh a sazun lian ang reng khawp mai rin aiin a hi hei chu per lo va hei chu lo la awk lo ve piah phei leh ang. Hei awk em an en leh e hei pawh awk lo ve ber lo tlat saw lai sawn la kam phei zel a in en phei leh zel chhin teh ang perem hei pawh en leh ang perem perem aw hei chu per a awk em ah awk e hei e khawlai thu ruih mai. A lian khawp mai hei pawh duam thin ve kam phei fuk ah an en phei zel ang heng pawh hi an pu chu per lo tlat a umm hei pawh ilo awk leh duai e hei awk tha ve a lian tha khawp mai hei pawh sazu an van duam tlang ve zain awk chu lawmawm hle mai. A nuam thin em. Pang kan en tan a a lo awk ve ngat mai hei a hming phual a sazu mihring hming phual a thiam kam te a thiam a vaithang kam hi a thiam hi chuan a lo awl khawp. Thil reh reh kan thiam hnu hi chu awl kan ti zel mak lutuk kan thiam tawh hnu hi maw awl kan ti zel dang kan en phei leh zel dawn a ni a hlai chu pahnih lo awk tlat mai a e khan bawk hei ka kham thu a maw chhuk zawng leh chho zawng a ni maw e a khan em a a tha ve a a pahnih kan kam daw bawlh e kan ti nia khan khap sazu pawh te chhe lo e. Chho zawng leh chhuk zawng an awh ngat chu pui deuh hle mai a tiraw. Mak khawp. Khan bawk a. A khan hi a tha zei zui em alawm. Umm hnih kha. Pakhat kha maw tlem chuan an teh deuh dang ai chuan maw se te chhian ni hlein em thawh hlawk hle mai lai chu zanin a kan man ho. Vai hian sawm pakua a ni a tin zanin lam kan en chu kan duh tawk tawh dawn a tin zing lamah kan en chhunzawm leh dawn a lo awk leh tak maw. Vawiin chhuna kan awh nen khan. Vawiin chhuna kan awh nen a vaiin sawmthum pali kan awk tawh a ni. Umm awk awk tawh khawp mai nia aaa saw ve hlawm khawp mai. He zingkhua lo var leh ta a va han vawt nuam raih raih em lai hu pawl hu lai hu ralian a umm e. Nge tih dawn aw khu tengte rawh lawh tengte reh lawh tum ni awm tak a ni. Vaithang a rawn sut chho a awk em awk lo a an pawi chei chei ve pawl bul chu aw an bawm deuh nge nge pawl chu maw mahse pawl a awm kha tha chuang lo an lo a mi pawl a awm hi chu an awk dun lo a mi. A ni lo a nia pawl a rawn tlan chhiak reh reh lo man chat chat mai a aw pawl belh kha a tha lo alawm pawl pawl an eh an belh pawl an belh a khata bel an awk thin alawm pawl an bel a pawl atanga chhuak lo kha chu khai khai chu chutiang ani lo pawl bel kha pawl atanga chhuak ho khan him lo a chutiang in an ti hlei na pawl sazu sazu pawl bel ho ah pawh khan pawl pawl atanga pawl chhuak bel ho nga nga awk a na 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 kha chuan awk chat chat mai pawl ni atanga chhuak ho khan awk a ding lam an en a aw hei lo awk ngat mai e a mei bul ni maw. Awk thei vek e. Zing lam thang kan en a eh awk lun maw pawh awk lo va thim tih tawh kam ho kha nih kha kha enge per thelh nge eh per thelh ni maw va ui awm ve aw aw chu chu thlang lama khu thang khat lawma eh saw la phei zel e. A kha pawh per lo ni maw a zinga pang chu kan awk thei lo deuh tlat mai a awk hrim hrim a tih khu kan en chhin ang tunah a awk ngei e. Aw ka ui lutuk sazu a kawng kawng tho lo ni hi helai hi hei lo awk ngat a helai hian a tlang thla zawk mai hei helai hi kawng a lo ni reng alawm hei helai hi rah che kha chhuak zawk mai a. Ti kha per em? A hlui ni maw? Kan ta ni lo. En leh a. Eh, aw ka ni maw? Ka tih chi hle a hei hi kan chhak ami hi hei hi khuang thli khuang thli ni heng hi sava sava in an tlan a zawp buang in an tlan bawk a a rah hnem khawp mai. E kan thangkam te kan en zo ta e ti hian umm tihian hei. Lo awk tha leh helai pawh hei kan kam tirna a nia umm awk tha viau tho e tiraw chu lai tel leh chhim tir chiah ka awk thei a ne chhim tir leh lai tel i awk thei khawp mai e kan haw dawn ta e umm kan thang te kan en zo fel a umm kan awk tha viau sawm nga vel kan awk a ni umm kal ang he mut lum lo a hlau bawk a mut bu rawn keng hnem tha khawp mai umm. Nge a kan haw dawn a in lamah te umm an sazu man te kan thlir ho leh dawn nia. E hei in kan thleng a sem vel a hei umm Thangtawia pa in a sem e aw Rai rai lai ve ve kha. Kan hlawhtling a sazu a lian bawk a. Rai lai ve ve hi kal kawp leh sela. A man hla khawp mai tun tum chu kan sazu man chhun a tha. A hraw khawp mai. A te nawi deuh te nen hi chuan sawmnga vel bawr kan man a ni. Chaih chim nen phei chuan kan man hnem khawp mai. Chaih chim kha panga mi kan awh. Eh lak chi lo chaih chim ho kha chu. Sazu sem chu nuam alawm. Sem thiam em. Kan sem zo leh tan hlawhtling khawp mai sawmhnih tuna kan insem hi sawmhnih ve vein kan chep a ni. An phah bawk a hei tunah dar 12 leh tlem a nia. Nizana zai khuaiin heng hun an zuk hmang a, chuan hlawhtling khawp mai pawh i khat eina tur a nia kuminah lawmawm khawp e kan lawm e. Umm khati zawng kha ni tun tuma vaithang kam video kan thlir ho thei zawng te chu.